Ka ta chauh ni rawh tih Mampuii Pautu ina ziak bung sawmna kan ngaithla leh dawn anga ah khawngaihin comment te min lo tih sak anga a ti thei lo te pawh khanin like tal te ah min han hmeh sak tur pawhin inkhawngaihna kan dil a tichuan min lo theh darh sak bawk ula tiin inkhawngaihna kan dil leh bawk a ni e. Ka panin kan inbiak khan bazar pui tur cheuhin ka hrilh vek tawh a nia bazar ngei ngei ang che u. Ka pi leh pu bulah chuan ka ti a. Vulbawih bazar kan ngai hleinem, mamawh pawh kan nei lo. Damdawi man vel lah ni se i paina tum vek dawn si a. Ka pu in inthlahrun hmel zet a tih chuan ka thin a lo rim zawk a. Pu, i inthlahrung mah mah nih kha, ka lawm miah lo ania aw. Hei chu ka pa pawn a tih ve tur reng alawm. In fapa nia, a tul tul ah chuan in mamawh pawh dil hreh suh u. Ka pa pawh lawm zawk dawn a. Khi lamah in awm duh si lo va, ka pa tan he lama awm a rem bawk si lo va. Chuvangin mamawh in neih phawt chuan dil dil hreh ngai lo. In fapa nia in dil tur alawm tiin ka thiam ang tawk chuan ka sawi a. An inthlahrung thei lutuk hi ka thin a rim zawk thin a, mahse an dem awm vek bik chuang lo. Tar mai an ni tawh a. Tar te phei hi chu an inthlahrung hma thin a. Hei vang hian an bula awm phei chuan tawngkam hman fimkhur te ngai thin. An rilru na hma a, ka pi leh pu phei chu inthlahrung chin ni bawk nen. Ka pa lakah hian an inthlahrung thin a, ka pa pawh hian ka bulah sawi ziah thin. Pawisa pawh a rawn sawi loh pawn ka pa chuan a thawn ziah tho. Nu, vul chuk chuk i sawi kha dik reng alawm. Ka u chu mihrang a ni lova, in fapa a nia. In thisen zawmpui ngei a nia. Nakinah phei chuan amah hi chawmtu tur ber che ul a ni dawn a, in thlahrun chhan tur in nei lo. A nupui leh a fashion ten a pawisa an chen hem hem a, he lamah in thlahrung deuh a in lo awm kha tuman kan rem ti lo. Kei pawh ka phone anga thil ka chah teuh dawn, ka inthlahrung dawn lo reng reng. Mi hrang zawk pawn inthlahrung lova ka inthlahrunna chhan tur hi ka hre lo. Ka ni ina tih chuan lu ka lo bu nghauh nghauh a. Chutiang ringawt a ni hleinem. In hrang chang tawh nia, a mawi pawh mawi lo. Ka pi in a tih leh chuan, A mawi lohna a awm lo, a nih dan tur dik tak zawk alawm. Pi, inthlahrung deuh a inawm khan ka pa zawk hian nuam a ti lo thin a nia, ka ti leh chuan ka pi chuan, A nih chaw ka han ei phawt teh u, in luhlul nu fa si a, ka hnial hneh dawn chuang lo che u, ka pi in a tih chuan ka ni nen in en in kan nui dun hak hak a. Ka pi sawi kha dik. Ka ni hi ka chhun nge ni ka luhlul lutuk tlat. Chutiang bawkin ka ni pawh zaidam viau mah ila ka tih tawh chu ka ti ni mai. Luhlul lamah hi chuan ka ni nen hian kan inchhun khawp mai. Kai leh nilai ni hi chawhngei tawngtai a nia. Ka nute chu in rawn haw hman ka ring lo, ka ni chuan a ti leh a. Ni e, kan tel ve hman dawn si lova. Nei, nang, chawhngei tawngtai chu i lo neih mai loh chuan. Chhungkaw zing atanga pakhat tal tel loh kha chu mawi lo vang, ka pi ina tih chuan ka ni hmel ka en vat. A huphurh hmel em em leh nghal. Chawhngei chu hlau ngang a ni. Peih awm loh e, tiffin tal pai la that dawn chu. Ka ni in ngaihsam fe a tih chuan ka pi in a melh rum nasa mai. Chawhngei tawngtai ti na na na, tiffin i paiin enge awmzia awm anga? Ka pi chuan a ti vin hlar a, ka ni lo ner nasa. A ho e mai, mi pawn a rukin an pai a, biak in hnung lamah ten ei ru ziah. Ka ni chuan a la ti hram a. Chutiang te chu chawhngei tawngtai pawh nih tawp loh chu. Mi tih dan zel a tih hi tum ziah suh. Ka pi chuan a ti leh hlak hlak a. Aw rual pawlna ve lawm. Ka ni chuan a lo la ti fan. Min chhang zawt zawt ziah suh. Chawhngei tawngtai a tiffin la pai hram kha chu e. I tawngtai khan inchung pawh thleng pha lovang. Hahthlak lutuk mai. Ka pi chuan a ti leh hlak hlak. Kei rawh ka nui a za ru bawk nen ka tho ta daih. Ka ni tak hi chu a che mak sak thei a nia aw. Chawhngei tawngtai na a tiffin pai reng reng tu tih chhuah tak niang maw? Chaw ei kham chuan ka pi te pawn hmanhmawh bawk a, an thu rei lo. Huan kal turin an insiam nghal zung zung a, rei lo te an chhuak zui mai bawk. Vu chuk chuk, mahni chauh a awm ai chuan lo kal ve mai rawh. In hi kan kalh mai dawn nia, kan bang har dawn chuang lo. Ka ni ina tih leh takah chuan ka hnial ta bik lo va. Rei lo teah keini pawh school lam panin kan chho ve nghal. Ka ni lah chu phone hmang pahin ka hmaah a kal nui leh uai uai thin. U Tawia nen bawk an inbe leh tawh ni ngei ang. A mawng lem vuah lah chu an chhuang mai mai khawp a, a kal deuh lah lah a. A hnung atangin ka lo nuih char char thung. Enteh maw Tawia, thil hrilh tur che ka nei. Ka ni chuan intih theih hmel zet hian a ti a. A biak pa tawng ka hre ve thei si lo. A hnuah ka ni chuan, Thil thar ka nei a, mawng thar ka nei. Ka ni chuan a ti chhuak phawng, ka lo nui kiah kiah mai. Aw lian teh reng mai, a tha lutuk. Ka mawng thar chu maw a suk fai theih thlap a, a that zia chu. Ka ni chuan a ti leh mauh mai. Bialpa te bulah chuan a sawi chi vak loh e. School kan thleng chho va, kawtah Kimtei leh Kimberly te pawh a ngai tein an thu a, an lo titi dun melh melh. An inkawm ngeih fu he mite pahnih hi. Ehe u nei chu i van chhe lo em em. U Kimkimi ai rawn kal dawn a mi? Kimtei chuan a lo ti vat a. Kal dawn chiang e, ka ni chuan a lo ti ve mai bawk a. Kha mawng i va nei mawi em em? Kimberly chuan nuihzat hmel zet hian a ti a. Nia, mawi khawp mai. Tuemaw style ka copy ve nih hi. Mipa mit pawh ka la ve deuh mai thei, ka ni chuan a ti leh kher a. Kimtei te lam ka hawi leh chu an lo nui tawp dun hmak a, an nui duh tawh lo reng reng. Ka ni chuan an sahuat laiah a perh ni ngei tur a ni. Office lamah ka va lut tawh nge, vul chuk chuk lo thu mai mai rawh aw. Ka ni ina tih leh chuan lu ka lo bu vat a. Ka ni pawh office lamah phei zui a, he mite pahnih bula awm hi ka peih vak lo va sin le. Vul chuk chuk lo thu ve rawh ti ti mai mai ang u. Kimtein a lo tih chuan peih lo ru zet chuan ka va thu ve a. Haw leh daih mai te ka duh tawh. Han haw leh ringawt lah chu tih chi chiah si loh. Ka u nena in inkarah hian eng nge maw ri ret ret chu awm tiraw? Kimtei chuan nui sang hian a ti a, nuih pawh ka nuih let ve peih lo. Chutiang te tuin nge sawi a, awi awm loh lutuk, ka lo ti let vat. Bike a in inphur lai hi an hmu leh nalh zel che u tih sawi tun awm a, a tih leh chuan ka nui tawi tak tawh. Tu tak chuan lo sawi ang maw? Dik tak chuan ka u hi chu i hriat angin bad boy a nia. Bialnu tak tak pawh nei thei lo. Pakhatah hian a lungawi zo si lo va. A hmeichhe kawp thin te lah hian an lo duh tak tak thin si a, anin a duh tak tak ngai si lo va, tumah hian an daih rei lo. Uli hian a dawh thei ber a, hei tun thleng pawn a la dawh hram hram. Ka u pawh hi Uli lakah hian a nem sawt khawp mai. Ka nu leh Uli lah an lo inkawm ngeih tawh bawk nen. Kimtein a tih chuan ka lo chang chung tawh. Eng rilru pu a chutiang chu min hrilh chiam nge maw nih le? Huat tur ni si lo hian mi hin khei fek fek reng bawk a. I thusawi chuan kawh deuh te nei lo maw? Nui lui sang hian ka ti let ve a. Nei lem lo, ka hrilh ve mai mai che. Nakinah i rilru nat ka hlau em a. Ka u hi chuan tumah duh tak tak hi nei si lo va. Uli nen hian an nghet ta berin ka hria. Kimtei chuan a ti leh deuh kher a. Nia, Kristiana ka duh ang hian tu hmeichhia mah hian an peih ka ring lo. Bakah Kristiana lah hi a lo lerh ve bawk nen. Hmeichhe hrang hrang hi kawp a. Bike ah vawi hnih khat te a phurh te lah hian beisei an lo nei leh ringawt zel a. Kimberly chuan min tih chhan zet a tih chuan za lo deuh hian ka nui hak. A tawng lai pawh chu tawp hmak a. Kimberly tiraw i nih kha? Christian-a te nen hian cousin in ni tiraw? Nui sang ngei awm ru zet si chuan ka ti ve ta nge nge a. Mi an khei peih bawk a, ka thiam ve lo tur an ngai em mawni? Min melh kar chung hian, Ni chiang e, ka zan alawm kan nih, a lo ti let vat. Min la ngei hmel em em zui. Anih chuan unau in ni tihna a nia. Christiana hi eng ang chiin ngei hmangaih? Mipa nihna angin nge i unaupa nihna angin? ka tih chuan min chhan mai dan tur a hre lo nge a ngawi vang vang a, Kimtei zawk chuan Aw a pahnihin mawle nui uar uar hian a lo ti a. School naupang ho an tan tawh bawk a, an infiam bengchheng hriat tur a awm tawh lo bawk. Kimtei chu ka melh ran a. Kimte, hmangaihna hi fiamthu mai mai a ni lo. Thu tak zet a ka tih chuan a nui pawh tawp hmak. Chu ka u chu i lo hmangaih hman tihna em ni? Ner ru sawk hian a ti a. Ka hmu hman vek tho, ka lu ka thing a. Christiana hi ka hmangaih ka ti lo. Mahse ka khawngaih ka tih leh chuan Kimberly chuan min melh rum tawh viau. Vul chuk chuk engei sawi awmzia hi hriatthiam loh hmel zet hian Kimtei chuan a ti a. I u hi i hmangaih tiraw? A mit taka en chung hian ka ti a, a lu bu nghauh. Anih chuan tiang hian ti tawh suh u, ka tih leh chuan a hrethiam lo tih hriat zet hian a hawi hai viau. Engtin vak nge ka u chu kan ti a? A aw ah chuan a lawm loh hmel viau bawk. Kimte, thil zep chet chet mi ka ni lova, ka sawi tlang tawp ang. Darlak khua hi ka rawn awmna la rei lova, mahse ka rawn awm tirh phat atang khan inchhungkua leh Kristiana chanchin hi ka hre tam ber thin. Ka duh vang em em a hria pawh ka ni lo. Ka tum loh deuh a hriat pawh ka nei nual, ka tih chuan min lo pawt chat vatin, Chu, kan chhungkaw chanchin chu i lo chhui a ni maw? A aw pawh nem tawh lem lo viau. Inchhungkua ka chhui che u ka tih loh kha. Midang sawi ka hriat ka ti nih kha. Nangmah ngei pawh hian inchhungkaw chanchin midangin an sawi dan hi chu i hai bikin ka ring lo, ka tih leh chuan Kimtei chu ding hluai a. Ka pawt thu leh rang viau. Kimte ka sawi phawt ang. Khawngin lo ngaithla rawh. I u hi i hmangaih tak zet a nih chuan bel chiang rawh. Hetia khawlaia a rawi thle mai mai te, a awm dan tha lo leh nun dan mawi lo zet zet te hi a hlimpuiin a duh vang reng a tia in ngai ang tiraw? Mahse i u hi bel chiang rawh. A thil tih te vanga a nun a hlim loh zia leh a nun ruak zia, hmangaihtu leh ngaihsaktu a mamawh zia i hmuhsak ngei ang. Tawngka a hmangaih chauh kha tawk zo lo. Chetzia a lantir te, ngaihsak that te a mamawh a. A hmaah hian dinpuitu, amah chelh renga fuih kaltu mamawh sin, ka ti mawlh mawlh a. Kimtei chuan engmah sawi tawh lo, a ngawi reng a. Chuan nichina ka sawi in tih dan vel kha ni e nangni chuan in hmu thiam lo mai thei. Chik deuh ni ula chuan in hmu thiam ang. Kristiana hi mihring ve tho a ni a, hmangaihtu mamawh ve ngawih ngawih tho a ni. A nun hi ball angin pet kual sak mai mai tawh suh u. Kimberly pawh ka hre chiang lo che a, kan inhriatna la la rei hek lo. Kristiana hi mipa angin i hmangaih emaw i ti a tiraw? Mahse a ni lo. Amah hi mipa hmeltha leh perfect tak mai a nia. A hmelthat vang mai mai hian i hmangaih emaw i ti nih kha. Mihring ve tho a nia, thinlung a nei a, a rilru pawh na ve thei. In hlim nan chauh Kristiana hi hmang tawh suh u. In bula awm laiin in hlim a, Kristiana pawh a hlim ve emaw in ti mai thei. Mahse in chik lo. Nangmahni in hlim avangin a hlim emaw in ti mai mai zawk a nih kha. Kristiana nun hi pet kual sak mai mai lovin hruai ngil sak tum zawk ula. In thei lo a nih pawhin a nun tih hrehawm belh tawh suh u, ka ti leh mawlh mawlh. Min chhang lo ve ve a, kan vai chuan kan thu ngawi ta thap. Ka thaw chu veng hawk mai. Kristian avang liau liau hian huaisenna hi ka van ngah tawh tak em? Hetiang em em hian a ni maw ka lo ngaihtuah ka ti tawp. Kimtei chu insut ri hlawp hlawp a. Vul chuk chuk, ka ngaihtuah chianga i sawi kha dik vek. Dik lo pakhat mah awm lo. Ni e ka u hi ka hmangaih lutuk. Ka unau neih chhun a nia, ruihhlo a ti nasa em em a. Kei chuan a duh vang reng leh a sual vang hrim hrimah ngaihsakin engmah ka sawi duh lova, ka chik ngai lova a awm angin ka en liam mai mai thin. Mahse i sawi takah chuan ka u hi ka chik tawk lo tih ka hre chhuak. Ina awm changin a nui ngai lova. Mahni inchhung lum aiin pawn lama awm nuam a ti zawk bawk, ka hrethiam vek tawh. Lung chhe zet chuan a ti a, a hnungah ka lo chul sak hliau hliau a. Kimberly erawh la ngawi reng thung. Kimte, inthiam lo a ngai lo. Tunah chuan i hrethiam tawh a, i u pawh hi chik zel la. Engkim a la siam that theih vek a nia, a la tlai lo, ka ti chhuak ve sep a. Mahse ka u hi tunah hian a damdawi tih thin te hian a ei ral mek zel chu nih hi, a ti chuai leh raih a. A mittui a hru zeuh zeuh reng bawk. Ni love, Damdawi te hian an la ei ral hleinem. A nun ruak lutuk leh hlimna a zawng nasa lutuk hian an ei ral mek zawk alawm. Hlim a duh a, mahse thei lo. Hlimna a zawng a, mahse hmu lo. Hlimna hi zawn a ngai lo, kan hmaah mai hian kan hmuh phak rengah a awm a, kan hmu thiam lo mai zawk a nih hi. Kristiana pawh chutiang chiah chu ni. A nun beidawng lutukin hlimna a zawng a. Mahse hlimna a hmuh phak reng a awm chu hmu thiam lovin khawvel a chen a. Chutah tak chuan Kimte, Kristiana tan hian nang leh i chhungte hi in pawimawh tak zet. Hlimna hi a bul maia awm tih hi in hmuh tir a ngai a. A hmasa berah chuan in inchhung atang sawn nangman bul i ṭan a ngai. I nu leh i pa te rilru pawi hneh sak a, khawvelah hlimna zawng lova Pathianah zawk hian hlimna chu awm a ni tih hi i hriattir an ngai. Khawvelah hi chuan eng ang pawn hlimna zawng mah ila maw? Pathian tel ve lohna hmunah chuan hlimna tak tak a awm thei ngai lo. Ka thiam dan dan chuan ka hrilhfiah ve a, mahse ka sawi fiah thiam lo lutuk chu keimah zawk hi ka inhua. Kan titi melh melh lai chuan Christiana chu bike in chak zet hian a rawn tlan chho va, kan lo en tawp. An in bulah chuan a ti ding tuar a. Bike atanga rawn chhukin kan thutna lam chu rawn hawi zawk a. Chutah inchhung lamah hmanhmawh zet hian a lut zui nghal. Tumah pawh kan tawng zawm lo va, kan ngawi thap. Inchhung lam thawm chu kan ngaithla ni zawk mah. A hnu rei lo te ah chuan Numa Siami thinrim au tawn tawn ri kan hre ta ngei a, kan inmelh thap. Inchhung lamah chuan hmanhmawh zetin kan tlan lut ve nghal a. Christiana chu lo ding ngawi ngul a, Numa Siami chuan Christiana kawk sawk sawk chung hian a lo ang buan buan bawk. Nang hian i nu ka nihna ang tal pawhin min zah derna che te mai nei lo vem ni? Numa Siami chuan thinrim aw khur dar dar hian a ti a. Keini erawhin kan lo en tawp. Tih ngaihna vak kan hre lo. Christiana chu luhlul hmel zet hian a nui suk a. Ka nui nia mi? Mit sen rama melh pah hian Numa Siami chu tih khumah a biang a ri nghal thlawp. Kan lo che that a. Kimtei chu tlan phei vatin a nu chu beng daih a tum nghal bawk. Kei rawh ka dinna ngaiah chuan dingin Christiana chu ka en reng. Numa Siami chuan thinrim tih hriat zet hian Christiana chu melh ngar a, a inseh ruh nasa viau. Christiana pawn a kut chu hum ruh viau mai. Kei hi i nu ka nih si loh chuan tunge i nu chu ni a? Numa Siami chuan a ti chhuak leh that. Ngeiawm zetin Christiana chuan a melh a. Ka fapa i ni ve lo min titu kha nangmah i ni lo vem ni? Chuvangin ka nunah hian lo inrawlh tei vet suh. Christian-an a tih leh chuan mak ka ti lut tuk ringawt. Maw? Maw? Chu thu chu engtin nge awlsam taka i sawi theih? Nang fahrah! A sawi zo hman lo. Christian-a chu a au tuar a, kan phu nasa hlawm lutuk. Inhrosa zuiin a rem lai lai chu tichhia ka ti mai. An inchhunga pangpar khawihna te pawh a hmuh hmuh chu chhuatah vawm keh nuai tawh. Hmeichhia vek kan nia, tuman kan hnaih ngam si lo. Numa Siami pawn tih ngaihna a hre lo, a en tawp tawh. Nang hian ka chhungte chanchin pakhat mai hre lo. Ka nun min tihchhiat sak tui nih hi, Christiana chuan a ti leh tuar a. Mi a ang maina che buan buan a ni ber. Kimtei phei chu tap pur tawh. A ming a vek a, inchhungah chuan a hawi kual a, step bula an hun vase lian zet lam chu pan nghal a. Ka huaisenna zawng zawng sawm khawmin ka tlan phei a. Christian-a'n vase vawm ke tum leh lai tak chuan, Christian! tiin ka au that. A tawp nghal chat a. Chiang zet hian min rawn en nghal run bawk. Khur ru dar dar chung chuan a lamah ka phei a. A bulah chuan dingin a mitah chuan chiang zetin ka en bawk. Christian, inbengdai rawh, ka ti chhuak sep. A mitmengah chuan a nat zia ka hmuh sak thei bawk. Rilru mumal a pu lo tih hriat hle a. Ka rilru in numa siami chu ka dem hle bawk. A kut chu la thla riai riai a. Inbengdai rawh le, min ti hlau a nia. Aw dam zet chuan ka ti nawn leh sup. Thaw chhuak hakin vase chu chhuatah nghat chawrh a, a kut a hum ruh tlat chu ka vuan nghal vat. Ka vawn rual rual chuan a kut hum chu rang zeta phelhin ka kut tangkarah chuan nghet zet hian a hum nghal a. In beng daih tum tih hriat zetin a thaw chhuak ham ham. In hmatawna kan din avangin kan inmelh chiang hle a. Kuah a hnem vawng vawng mai chu ka chak tak zet. Kimtei chu tap pur a, rawn tlan pheiin, U, ka tihpalh aw. Ka lo hre chiang tawk lo lutuk che a. I nun dan te, i awm dan zawng zawng te ka lo en liam mai mai thin che vang khan min ngaidam rawh. Ka lo chik ngai loh che vang pawh khan min ngaidam rawh. Kimtei chuan tap hlawp hlawp hian a ti a, ka khawngaih letling zawk. A u chu khawih a chak si, a khawih ngam chiah si lo, a khawngaih thlak reuh lutuk. Christiana chuan engmah sawi lo. Kawngkhar lamah chuan min kai phei a, Kimberly chuan min rawn zui vat. Rozamlian, khawia kal ngei la tum cheu? Inchhung i tih hnawk zawng zawng hi tifai nghal rawh. Numa Siami chuan a ti vin leh that a. Christiana pawh ding leh dat, chutah hawi letin, Chhiahhlawih nga ni lawm ni? Tih tir mai rawh. Chuan Kimberly, min rawn zui hlek suh, ti chang leh hrawkin pawn lamah min kai chhuak nal nal. Engmah sawi buai lovin ka zui ve mai bawk. Pawn kan chhuak chiah chu thaw chhuak hak. A bike hunna lamah chuan min kalpui a, ngawi rengin ka zui ve zel. Christiana hi ka hre chiang telh telh a, ka khawngaih telh telh. Mahse mak ka tih deuh chu a nu nena an inhauh laia an thusawi kha mak ka ti. School tlanga ka chho apiang hian thil eng emaw hi ka han tawng ngei ngei. Ka hriat duh ni miah loh leh ka beisei loh tam tak ka hre hnem mah mah tawhin ka hria. Christiana hi eng emaw zawh chu ka duh. Mahse tunah chuan chu chu tha ber lo. A bike bulah chuan kan ding dun ta ran a. Naupang ho pawn lehkha an chhiar i nak nak hlawm a. Engmah sawi ta lo chuan school hnung lamah min chhukpui leh ta daih. School hnung lamah hian field zau lutuk lo a awm a, naupang ho inkhelhna turin field ah chuan chhuk thla in thingkung lian zet mai hnuaiah hian kan ding ta ran a. Ka kut lak let ka tum chu lo phal lo nasa a vuan nghet sauh sauh a. Min en duh loin hnuai lama en deuh tlat bawk. Ama palian sia, titau ang maiin a kun ngul sia, a lawmawm reuh lutuk. Min hlau em? a rawn ti chhuak sup a. A la rawn hawi chhuak duh chuang miah lo, ka nui hak a. Ka hlau hleinem che Christian, ka ti let ve sup. Ka tihpalh. Hreawm tih hmel zet hian a ti leh a. He pa pui hi eng nge hriat reuh ni? Nichina chet dan avang khan a inthiam lo a ni ngei ang. Ka dem lo. Christian-a chet dan kha. Kei pawh ka nu ngeiin khatiang khan min tawngkum se chuan engtin nge ka chet ang ka sawi thei lo. Tharum chu ka hmang kher lo ang a, mahse ka rilru erawh na viau ang. I hmuh laiin khatiang khan ka awm tawh miah lovang. Naupang chhia zet a tih leh chuan a cute ka ti lutuk chu ka nui chhuak hawk a, a rawn hawi rang viau bawk. Christian, i thil tihah khan ka dem lo che. Mahse chutih rualin thinrim laiin chet buan buan tur a ni lo a nia. A hnuah kan inchhir leh thin. Tharum thawh lo zawngin kawng tam takin chinfel dan a awm em em ang, ka lo ti let ve sup sup a. Min chhang ta mai lo chuan ngaihawm zet hian min en vang vang a, ka lai lek lek leh nghal. Eng nge maw ka laih deuh tut chu le? Ka insum thei tih pahin ka biang chu a kut lian leh lum vung vung mai chuan a rawn khawih a, ka lo sa pup pup leh nghal. Eng nge sawi awmzia chu? Hrethiam lo zet hian ka ti a, min nuih suk chung hian, Nang hi Angel i ni tak tak em ni? Tinge i danglam bik em em? Tinge hmeichhe dang ka en ang hian ka en ve theih loh che? Tinge i lakah hian ka nem em em? I hmel ka hmuh hian tinge ka insum theih em em thin? A ngil tak tak i ni em ni? Ka hmuh che khan ka thinrimna kha bo tial tial a, ka thinrim ka insum thei a, i bula ka awm hian ka kim bik a, ka hlim bawk. Ka hmuh loh hlek che chuan ka bulah i awm mai ringin ka zawng kual reng che a, i hmuh laiin tharum hman ka duh lo bawk a, ka zah che. I nungchang mawi em em leh i rilru thatna hian min hneh a, mahse ka hnaih ngam chuang si lo che a ti ta duah chu. Mit tla lo lekin ka lo en a. A thusawi zawh tak chiah te khan min ti hlim veng veng. Chutih rualin ka mawhphurhna san zia ka hriat belh zel bawk. Christiana nen chuan thingkung hnuaiah kan thu dun a. Christian, zawhawm che ni em chu ka hre lova. Mahse, i nu hi ti ngei huat em em, ka ti chhuak ta nge nge a. Ka hriat chakna rei tawh em a ni. Thuchiang engmah ka hre si lo. Tlem tein ka hria a, hriat belh zel chakna in min tur et et bawk nen. A thinrim loh hram ka beisei. Christiana chu inngaihtuah muk hmel zet hian a ngawi vawng vawng a, chutah, An fapa ka ni hleinem. Za lo zeta nui chung hian a ti ta mai. Min ṭhawng lutuk chu sawi tur mai ka hre lo. Ka beisei loh lam daih a nia, mak ka ti lutuk tlat. Christian, tiin ka phun chhuak sup. Zawh duh chu ka ngah, mahse engtin nge bul ka ṭan ang ka hre lo. Min rawn en zawkin a hma lam a hawi leh nghal a. Kum kawmi ka nih laiin ka nu leh pa dik tak te chuan min boral san tawh. Tuna ka nu leh pa te hi chu a lem an nih hi. Ka nu leh pa tak tak te nen khan car accident kan tawk a. Kan chhungkua intihlimin kan kal a. Kan haw lamah car pakhat nen kan insu a. Ka la te em a, ka hre chiang tawh lova. Khar car khan min rawn su lui a ni mah zawkin ka hria. Ni khaw hre lovin ka awm a, ka harh chhuah leh chuan damdawiinah ka lo awm tawh a. Ka hriat ngai miah loh nupa hin lo awm bawk. Anni chuan ka nu leh pa te chu an boral thu min hrilh bawk a. Tute ngen nih ka hre lova, min sutu car pawh kha tute ngen nih tun thlengin ka la hre chuang lo. Chuan khami ni, ka nu leh pa boral ni chang khan Tuna ka nu leh pa te hi ka chhungkaw an lo ni ta a. Anni hian fa tan min la. A thusawi lai zawng chuan uluk takin ka lo ngaithla a, ka mittui chu ka biangah luang ngiai ngiai bawk. Christiana ka khawngaih telh telh a, a lo tawrh nasat zia leh hreawm a tih tur zia te, a nu leh a pa a ruala chan te chu a na dawn lutuk tlat. Vanduai hle emaw ka lo inti a, kei aiin Christiana hi vanduai zawk. Ani chuan a rualin a nu leh pa chan a, Kei rawh min enkawl turin ka pa min hmangaih em em tu leh pi leh pu ka la nei bawk a. Ka tawrh chu Christiana tawrh lakah chuan a nep mah mah. Ka kut chu rawn hum leh vang vangin a hmer deuh salh a. A tir chuan min duat lutuk. Khatih lai khan Kimte hi kum sarih mi ni bawk. Ka chhungkaw thar te kha ka ngaina em em a, min duat thin hle mah se ka nu leh pa te ka ngaihna reh chuang lo. Thla thum vel dawn an bulah ka awm hnu chuan ka nu mizia chu danglam telh telh a. Min ti duh dahin a fapa ka nih loh thu vawi tam a sawi thin a. Min an khum chiam thin. Ka pa khan lo hau ve thin bawk mah se ka nu hi hlau em a, a khap thei chuang lo. Kum 15 ka nih meuh kha chuan a rukin meizuk ka ching chho va. School ah lah thian sual tak tak ka kawm hriat telh telh bawk. School kha nitin deuh thaw ka bang thin a, school ka bang tih ka nuina hriat chuan inchhungah min luh tir phal lovin pawnah min riah tir thin. Ka upa telh telh a ka sual tulh tulh a, ka nu kha ka hmel mah en tawh ni deuh ber tiin zat loh hmel zet hian a nui leh a, sawi tur pawh ka hre lo. Ka mittui a luang char char a, Christiana chuan min rawn enin ka mittui chu hrut zeuh va. Vanneihthlak ka ti dawn nge? Ka pa kha a hna vangin darlak lamah hian an sawn ta a. Ka nu nen hian an chhuk thla bawk. Kei leh ka nau Kimtei chu inah awmpuite ho bulah min hnutchhiah tawp. Ka pa in min ngen nasat em avangin ka thil tihsual te leh ka ruihhlo tih thin te pawh harsa takin ka sim a. Mahse college ka kal tan dawn khan ka nu leh pa te hian darlakah hian min hruai thla ta a. An tel lo khan ka nau nen khan nuam kan ti zawk daih. College pawh Mamitah ka kal a, pangngai deuhin darlak ka awm tirh kha chuan ka awm ve. Mahse ka nu nen erawh kan tha thei lo. Ho te te ah kan inkhak fek fek reng a, a hnuah phei chuan a mize ngai bawk chhuah leh ṭanin a fapa ka nih loh thu bawk a sawi leh ṭan a. Mipa mah ni ila ka rilru na a, Pathian khi ka dem a. Ka nu leh pa min laksak hma lutuk avangin ka dem bawk. Ka sual leh ṭan a, ṭhian sual kawm ka hrat leh ṭan bawk. Pathian khi awm ka ring tawh lo bur a. Pathian an tih te hi chu dawt mai mai a ni. A awm tak tak lo. An ngaihruatna mai mai chauh a ni. Ka nu leh ka pa ka huat em avangin anmahni run luih kha nuam ka ti telh telh a. A thusawi chhung zawng chuan uluk takin ka lo ngaithla a, hreawm ka lo ti ve ngawih ngawih. Christian, tingei pa chu i huat, a hmangaih em che hi ka tih chuan a rum nghut a. Hmangaih maw? Deuh lo. Mahni nupui pawh thunun zo lo. Tihian khawtlang tan chuan a tangkai a ni mahna. Mahse mahni inchhung pawh enkawl zo lo pa hi kei chuan pa tha ka ti ve thei lo. Ka nu a hlauh em avangin engmah sawi ngam ngai lo va. Chuvang chuan ka hua. Vawi tam chhuahsan ka tum thin a. Mahse Kimtei vang chauhin ka la awm. Ka awm lo anih chuan Kimtei hi hreawm dawn lutuk. Ngaihsak tu nei dawn lo. Ka nu leh pa te hian an ngaihsak dawn lo. Ni e, pawisa ah te, ei leh in tur, silh leh fen ah chuan a buai miah lo vang. Mahse a pawimawh ber hmangaihna dawn si loh chuan a nun zawng zawng hi chhiat phah ngei ang. Chuvang chauh a la chhuahsan lo ka ni, a ti leh sup sup a. A nau a hmangaih zia chu a sawi lai pawh khan a hriat vek. Mi tam takin a an dem rawn. Khawtlang tana mi hnawksak, ruihhlo duh em em mai. Pathian awm ring lo tu mipa hi kei chuan ka ngaisang lutuk tawh tlat. Tuman a thil paltlang an hre lova. A paltlang ang kha mipa mah ni se a na tak zet. Mi tam tak chuan an thei kher lovang. A kut min vawnna chu hmer salhin, Ka pui i duh em? ka ti chhuak sep. Ka chap nasa bawk si, ka mit a sen vek tawh maithei. Christiana chu nui ri suk a. Ka duh lo. Tuna ka awm danah hian ka lungawi tawk. Eng thil dang mah ka duh belh lo. Luhlul zet hian a ti a. Mahse beidawn san ka tum lo. Ka Pathian pawh khi a beidawng lo a nih chuan kei a chhialhlawh hi ka beidawng dawn bik lo. Ril ruia min en chung hian, Nang chu ti hian ka ta chauh ni rawh. Ka engil thla nei lo nu, a cute chi i ni hmeltha ka ti. Nui hawk chuan a ti leh a. A hnungah ka chum nghal vak. Ka thu tak teh reng nen fiamthu lo thawh daih a. Chutia kan nuih dun bawk bawk lai chuan chhak lam atang hian Khalaia thu te kha ka ni aw ngei mai hian a rawn ti a. Kan han hawi chho chu classroom tukverh ah hian ka ni chu lo dak reng tawh. In lo in couple goals vel angi aw, a chi loh viau ang. Ka khik double dun che u ni mai Ka ni chuan a rawn ti lang lang a. Ka ni tak hi chu aw, min van ti zak thei tak. School naupang ho lah chu tukverh ah anmahni class thleh theuh atangin an rawn dak chhuak sup sup leh nghal. Naupang pawh ni mahse ka zak tho tho. Khumi te khu in hmu em? Ka ni in kan lam rawn kawk chunga tih chuan naupang ho chun lo aw dual a. Anni ang khuan in couple goals ve reng reng loh tur. A nih loh chuan double kick in tawng a ni mai. Ka ni ina tih chuan naupang ho an nui dar dar mai. Ka pi te pawh nimin lamah Aizawl lam an zin chho tawh a, ka ni nen chauh kan ni bawk nen. Ka pi ti awm lo chu inchhung pawh reh rawih mai. Ka ni leh ka pi inhau thawm hriat tur awm lova a reh vawng vawng mai. Tlai lam a ni a, eirawng bawlin thuk bulah chuan ka thu ran a. Ka ni leh Utawia pawh sitting room lamah an inkawm bawk. An nui ri leh hak hak thin a. Ka ni hian ngaihzawng neih chu nuam a lo ti ber awm e. Keiin ka phone ah hla ka ngaithla pah bawk. Zan in inkhawm zan a nih vangin Utawia leh Uvalte te chu ei turin kan sawm phei a. Uvalte erawh lo la thleng lo thung. Tunlai chu Christiana nen pawh phone atangin kan inbe zeuh zeuh thin a. A nun dan ngaina la nung reng a, engmah danglam a la awm lem lo. Inkhawm hun a ni piang hian inkhawm turin ka sawm ve ngei ngei thin. Pathian thu han hrilh luam dan ka thiam si lo va. Ka thiam ang tawk tawk chuan han hrilh ve thin mah ila. Amah Kristiana ber hian a dawnsawn dan a la thiam chiah lo thin a, intih tauh khum lawp lawp pawh kan ching viau mai. Khua chu dur deuh khuih mai a, fur a inṭan leh chho dawn tawh a. La fur chiah lo mah se, ruah erawh sur zeuh zeuh chang chu nei ve a. Ka ni chu choka lamah rawn pheiin, Vu chuk chuk, ruah hi sur dawn maw ni le? Thawmhnaw pho ho saw ka seng mai dawn mi? Ka ni chuan a rawn ti a. Tukverhah dak chhuakin ka hawi kual vel a, khua chu dur deuh khuih mai. Tiang chuan zan inkhawm a van buaithlak dawn ve aw. Kawng a chiau leh pur dawn nih hi. Umm duh leh lo va seng daih la, hei ka bawl zo a ni mai. U Valte kha U Tawian lo call bawk se rawn phei tawh rawh se ka ti nghal mawlh mawlh a. Ka ni pawh chu hmanhmawh hmel zetin choka atangin a chhuak leh nghal a. Chawhmeh ṭhing rin tur kan la neih nual avangin chawhmeh ka siam vak lem lo. Ka ni thawmhnaw seng zo a rawn luh rual rual chuan ruah pawh rawn sur nghal seng seng. Tam tak a sur lova a tla ser ser ang khan a awm a. Ka bawl zawh tawh vangin kei pawh chu choka atangin ka chhuak phei ve nghal. Ka ni in thawmhnaw ro leh ro lo chu lo thliar mek bawk. Thutthlengah chuan thu ve nghalin ka ni chu ka pui nghal a. U Tawi, U Valte chu lo phei dawn tawh em? Ei hma daih ila ka ti nghal zat a. Aw, a rawn thleng phei tep ang. Ruah chu aw sur tam lo se tha mawle. Zan in phei chu inkhawm ban lamah thalai inhmuh khawm a thurel ho tur a awm a. Kar leh lama chawnghei tawngtai vel chungchangah pawh a lo ti nghal mawlh mawlh a. U Tawia te hi chu an fel ve thlawt alawm. Darla khua tlangval rau rauah chuan Ka ni chu chawnghei tawngtaiah tiffin pai a tum asin. Nui vur vur a ka tih chuan ka ni chuan min melh nghal khui khui a. U Tawia a lo nui hawk. Kan neih vawk hi chu dangdai thei a nia aw. U Tawia chuan nuih zat hmel zet hian a lo tih zawm a. Ka ni in a thawmhnaw thleh lai chuan U Tawia chu vawm tawk mai. Tunge mahni bialnu te khatiang a au chut chut ngai maw lutuk ka ni chuan a ti hlak hlak a. Ani engtia koh ngei duh? Ka duat, ka bawih suk, babe, eng ber ngei duh thlang rawh U Tawia bawk chuan a ti leh a. Ka ni chuan ei loh hmel zet hian a lo ner sawk sawk mai. I tenawm hlek hluak e, a double in i tenawm. Ka ni chuan ngei hmel zet hian a ti a. A thawmhnaw thleh fel lai pawh chu a rilru a dah thei tawh meuh lo. Ehe, khawnge awm a, ka hmu lo reng reng. Ding hluaiin ka ni chuan a ti deuh hawlh a. Thutthleng hnuai chu bih leh zuk thin. Ni, engei zawn a, ka lo ti he haw a. Ka ni chu rawn insiam tha in a kawng a dawm a, a thaw leh deuh hluai. Chutah keimah chu min rawn en leh in, Vul chuk chuk, khawnge ka mawng hi awm a? a rawn ti chhuak phawng. A ngaihna ka hre lo lutuk chu ka ni chuan min melh kar tawh. Enge mawi sawi awmzia le? I mawng te chu kha awm reng kha ka lo ti ve nang nang a. Hemi ka mawng lo zawk hi pakhat zawk kha maw le? Ka su fai a, ka pho in ka hre sia, ka ni chuan a ti leh hluai a. Ka sing sak tawh tak e. Ka sing daih tawh lawm khumah ka dah, ka lo ti tha ve mai bawk. Room lamah chuan luh phei pahin, Hui ham, mawng thar ka nei atang hian ka hringnun hi buai vek, ka ni chuan a ti deuh lang lang a, a sawi dik chiah reng bawk. Mawng buaiin a buai a ni ringawt. U Tawia lam chu hawiin ka nui chhuak hawk hawk a. I bialnu hi sial bik tiraw? Mawng suk theih chi te nei thlap a nia aw, nui vak vak pah chuan ka ti a. U Tawia lah pui chu zat loh hmel zet hian a lo nui ve bawk a. U Valte pawh rawn lut deuh hlawl. Ruah a sur tam vak lo a, a huh em em lo. Inchhungah chuan a rawn inthing vak vak a, ka ni pindan atanga lo chhuak chuan a rawn hmu hman ni ngei tur a ni. Pawnah khan inthing ve mai ta che, ka khik double dawn che maw ni le? Ka ni chuan a ti vin hlar a. Min lo en liam ve mai mai rawh neih vawk. U Valte lah chuan a hlau lo nasa mai sia. Ni, i mawng chu i hmu em? Khumah ka dah ka tih kha. Ka ni en phei zawk pah chuan ka ti a. A va ropui em? Mawng insawn thei nei te kan awm a, mawng suk theih nei te kan awm bawk a tih pahin U Valte chu lo nui hawk hawk a nih chu. Ka ni huat tawk a tling leh viau. An inhnial zawm chu ni der mai. Ka phone rik avangin pindan lamah ka luhsan ta rih a. Tun anga Christian-an a lo call chu mak ka ti rilru hle bawk. Bung thar a lo awm leh vat ang.